Ka nu Remi te chhung ziaktu hruai a sin a te. Hmanlai hian tih lemah kum 35 liam ta a kan kawmchhak te chhungkua kha ka hre reng thin. An chhungkhat pa boral tawh a, tlangval thaza rual tha pathum kha ka nu Remin a hmeithai pui a, an eizawnna chu lo nei a ni a, vawkpui pawn vulh thin. An chhungkaw chanchin i lo ngaithla ang. Nu Remi. Chhungkhat nu ber a ni a, a hming pum ka hre lo. Sazu man a thiam em em. Sazu kua laih reng rengin kut lawngin a man ngai lo. A kawhlet kha a pawn fenin a lo thut hmiah a, sazu tlan chhuakin a kap a rawn sut chiah khan a pawn fen chhanah a lo sik hlum hmiah zel. Pu Biakkunga'n, Remi sazu man sa lei chu kap nam a tam deuh bik, a ti. An in banga awm pawng kung a zam a, a rah hnem thei lutuk. Ka nu Remin Sunday School a awm pawng a thawh thin. U Val Uka, Ka nu Remi fapa upa ber a ni a, lukir, hang deuh, palian si, awm tut deuh el ul a ni. A chak mai bakah insual a huai hle. A tawng tlem em em a, naupang a ngaina phian. Mahse, a hmel rapawm avangin naupangin an ngaina ve lo. Valuk, tih a ai naupangin an koh chuan a vel thin, kei pawh min vel tawh. A laiah hming koh pawh haw tho, tuman an ko ngai lo. Vawikhat chu an zurui intibuai thelh nan Buanga puiin sekawt rawlh thing tuai tliak hmawkin a hnungzangah a vua a, Heh! a ti ringawt. Aia upa zah thiam phian a, a rukin nula ngam viau bawkin an sawi. Tum khat chu field venga nu pakhat tui thal lai hmu fuh a, a pawnfen a hlim chhoh sak a, a hmeichhia lain a lo dawh ve mai bawk si. Lo hmu tun awm a, a pasal hnen an lo sawi a, a hmeichhia la tang nasa, a hlawhtling teuh lo, a kam vel a hawlh mai mai lawm, tiin a tang tlat mai a. Uva Lukan a tih ngei leh ngei loh an zawt fiah ve thung a, mipain a chiang ka tih chu chiang a ni mai, a lo ti hmiah dawt a sawi duh lo. Dawr em a? U Val Uka nau a ni a, a hming pum ka hre lo. A sam a zuah sei reng thin a. A sam chu sampui hlang a ni a, a hmelchhia kan ti thei hle. Zozial a heh em em a, a thianten phakar an ti thei hle. Thingthupui kung tui deuh awmna a hria a, a lo turin tumah hruai ve ngai lo an ti. A chhungte bulah lo a nei ve ngai lo va, lo number pawh ama pualin a pawt thin. A lo ah chuan khan zahmun a siam tel ziah thin thu u chang an a sawi. Nula rim ve ngai mang lo va, la dam se chuan a la tlangval tho ka ring. A sazu lip ful thei lo a nih kan ring ru fur a, kan sawi chhuak ngam ngai lo. U Valpuia, He pa hi a te ber a ni a, a hmel tha chuang lo. Sakawr inpawl lai hmuh nawm a ti em em a. Bawng mual mawngah sakawr pa zuk kai haw a, mual beka Pu Ringa te sakawr nuva pawl tir peih. A ngaih a sam em em bawk a, tum khat a lo vat ramriak pawh a riah buk sa miah lovin tin thum hmun a vat zo vek. A vah thluk sa remchang lai kha thingtuaina kar kang a, a hnuaiah a mu mai zel. Tui tin khat hi kar khat a ring thei bawk. A rawl thar chhuahin kan boss a ni thin a, a huai kan tin kan ngaisang em em a. Kima te kawmchhak lungpuia khawkherh kan chhutna thin lungkhuar min dep tir thin, a nuam lo thei lutuk. Saitualah khian palian deuh, tah tu tual chher ngah deuh i hmuh chuan amah ka sawi chhan lo tih hrilh dawn nia. Silent fight. Vawikhat chu ka nu Remi hmeichhe khawmpui chhim turin khaw thenawmah kal a. Sunday tlai a ni a, ka u val u ka te unau pawh ramriak awm lovin in an awm kim thap a. Tlai dar thum vel a ni a, u val u ka pawh an kawm charah vuan loin a rawn zung leh tur tur tawh. Tianga zun chuan zu rui tihna. Zanriah ei tura kan inbuatsaih mek lai chuan U Valuka te inah chuan thil ri thuai thuai thawm a lo chhuak a, pawnah ka va tlan chhuak nghal a, ka thil hmuh zet chuan min thawngin min rap ngei mai. U Valuka te unau thum an lo insual niin an ri thuai thuai a, an ri leh dup dup thin bawk. Rawl han chhuah a inhrosa thawm reng a awm lo va, inchhunga erawh na men lova thapui thawhna a thleng tih an kutthlak thawm atangin a hriat si. A chang len bang chu rawn puar pawp a, bungbel a tla ri rum rum a, rapawm tak a ni. An tukverh ah chuan a khat tawk hian mawng tam chauh te hi rawn lang leh vu vu thin. U Dawrema mawng a rawn lang ngun ber. An insual chu a ful a en theih ka van chak tak em, ka han tlan lut ngam chiah si lo. A khat tawk hian U Valuka kut tum dum thel thul ringawt hi tukverh a rawn lawr leh vu thin a, vawi thum vel lai tur hi U Dawrema sam a rawn bu chhuak suau bawk. Thil mak em em chu tiang khawpa kut an inthlak chung hian na tuar rak ri emaw, thinrim inhrosa thawm emaw hriat tur a awm lo kha a ni. An insual thawm chu zawi tial tial a, minute 15 hnu velah chuan a reh fel ta. Naktuk zingah chuan mau pu turin an chhuak leh dial ang chu, an chhuat leh bang repair ngai tam dawn emai. Ka thianpa, ziaktu hruai a sin a te. Unaua mi inhnuai lua nung ve hram hram khan hmuihmer tamna hmun thianpa tenah khan chaw ka van ei ngun tak em. Amah vangin uisa bai hi ka thiam phah a, ka uisa bai hi min tui an ti thei asin aw. Khawpui apiang leh sei lian e ti lo chuan lui kal ram vah tih vel kha peih phian a, kei lah ka nuam tih zawng ber a lo ni bawk nen khawtualah leh ramhnuaiah pawh kan inkawp nasa khawp mai. Kum sanghnih pakhaw kum tir lam khan kan dan pangaiin Sairang piah Buichali lei chhak suarah khuan sangha bawm pah a chengkawl chhit nghal turin kan kal a. Tlanpa kan titi thlak mawlh mawlh lai hian ngai teh kawng kual pelh chiah hian midum ho in kawng an lo siam mek niin alkat ra luanna tur oil an lo theh mawm hlup mai a. Loh theih loin kan chuanna bike chu kan brake pawp mai a, kan vir deuh mawp a. Kawng sirah min theh chhuak a, ka thianah erawh bike in a delh bet. Kei lah lu lei vit zawng deuh rauh hian ka kiu leh ka helmet nen atang kawpin he kan chenna khawvelah hian ka tla a ka la hnang zui. Vun kang ut rim leh thawmhnaw kang rim ka hre tlat. Thei leh thei lo a ka inbeng kang chu vai pahnih hian zei lo fahran hian ka bike chu an lo tung mek a, ka thiana pawh harsa ti tak chungin a rawn vak chhuak. Kan nat dan tlangpui kan han sawi dun a, ruhtliak kan awm lo. Kei, ka kiu pahnih leh ka khup a pilh a, ani erawh a kekawr pawp hawk khawpin exhaust pipe in a chawn a dep a. Kan en vang vang a, a nat hmel loh bik riau hian ka hria a, i van pem tlem bik ka han ti mai chu a lungawi lo te sin. Kal khamna meuh turin kan hliam ten a zir si lo va, kan tlan leh ta pawh va. Lui kan thleng a, ka phur em avangin ka hliam chhe te te chu kei chuan ka theihnghilh deuh der tawh a. Kan gelatin pai ka vawm puak ve thak thak a, sangha tlem azawng thiana sawi dan takah i satel helmet khat kan man a ti. Ka helmet khat kan man a tih chhan hi ka tlukpui avang khan phuba lak duhna sualin a man a. Changel hnah ka sah hlanin ka helmet thar chhunga dup chu lo pawt thlawn vek a, kan sangha man a lo dah niin ka lungawi lo tak zet. Khua thima kan thing leh mau ro fawm khawm sa kan tuah a, chaw ei ka siam a. Ani chuan kan thutna bula motor ke chhia tiau vuta inphum chu a lo hai chhuak mek a. Tyre chhia chu kan meichhemah chuan a vawm lut nghal a, chaw kan ei zui nghal. Kan meichhem chu puak ṭek ṭek a, a alh ṭha ngang mai. Lui ral lehlam pawh kan hmu phak ruau ruau mai. Tiang khawpa alh duh halna chang a hria chu ka rilru chuan ka ngaisang ang reng. Chaw kan ei lai chuan thiana chuan thawmhnaw reng reng a inbel lo va, kei pawhin ka inbel lo. Kei chu e, polite takin ka sazu lang lo zawngin ka thu sai sir a. Thiana erawh chu a dawrh thei ang berin a thu a, a sazu chuan kan chaw chu rawn liak ve zauh thin a, ka van ten tak. Chu mai a la ni lo, kan chaw ei lai mekah chuan thil dum thit thet hi rawn ṭil ar ar mai a, a chunglang chu rawn bawh dum zo titih ta mai. Chu thil dum chu kan chaw ei dawn a, a tyre hal vap lek niin han ei zui chi zia zang ni lo, kan kham chawp chilh nghal a. Kan insingsa fel a, mau bati nen kan chhak sual a chengkawl chhit turin kan chho va. Thlasik kian tirh deuh a ni bawk a, rin aiin man tur an tam fu. Kan chengkawl chhitna suar chu awm thleng dawn a thuk, lungpang han dap dawn chuan kan ka tui a hnim ngai a ni a, thiana chuan ka thlang deuhah hian a rawn khawrh chho va. Chutia nuam ti taka kan khawrh mek lai chuan ka pum a rawn ri rum rum mai a, kan zanriah chaw a tyre vap tla kha ka ngeih lo a ni. Inthiar turin vau ka mah chhuak dawn ila lungbang vek a ni si, peih pawh ka peih lo hrim hrim. Inhrethiam mai anga insum har zia chu. Tui chhungah chuan kan sah ta huk mai a, a van nuam tak. Tui luang chak tak mai chuan ka ek chu len thla zung zung a. Ka thlang lawka ka thianpa chengkawl khawrh mek chuan chil chhak phurh phurh pah hian, Thianpa, helai chu va rim che ve, ran thin pai a ni lo maw? A rawn ti a, ka nui a zang ang mai. Ka sawi ngam der si lo, ka khawngaih asin aw. Kan duh tawk kan ngah hnu chuan muang changin kan haw chho va. Sairang luh hma deuhah khuan ek chhuak thlarau bawkin min pawl leh ta. Hmun remchangah dingin kawng sirah ka va inpaih thawl a. Ka inthiar zo, ka hnung lam ka va hawi let chu a pawi lutuk. Midum camp nge hotel ka hre lo, an kawt zawlah tak ka lo inbun ruak nghek chu niin. Tih ngaihna dang awm hek lo le, ka mawng ek thiarna tur hmawlh te chuan ka thutna leiah chuan thianpa hming leh an awmna veng chu lian kek kawkin ka ziak a, thianpa hming chu an hre rei ve ngawt ang. Sairang kan rawn pel chho va, tui chhunga ka ek dan zawng zawng kan hrilh leh mai chu a tum nasa sin aw, ka be tawng hlei thei tawh lo, a rum nghut nghut ringawt. Rangva mual kan rawn thleng chho va, terminal bulah khuan min pen thlak tir a, bike kal theih loh chinah kein kan chhuk zel a. In te reuh te ah hian a lut a, kei chuan an kawt zawl zim te ah meizial zuk pahin ka lo nghak a. Kawt zawl zim te ah chuan tlangval pali hi dawhkan chhawpin an lo inban elh fiam a. An rui phur chuan kei an sir a ngawi reng a ding chu ban elhpuiah min rawn cho ta tlat mai. Ka tih ngai loh thu leh ka thiam loh thu ka sawi ngial pawhin min pawt lui ṭal a, mi an ti buai dawn tho a ka hriat avangin a palian ber hmaah chuan ka inchhawng ve rap a. A thiante chuan pawr fahranin one two an chhiar a, thi an chhiar thlen hmain kan elh thlu rup mai a. A thinrimin a ban vei lamin min rawn beng a, ka bawh thlu ve nghal a, kan ri ta luih luih mai. Inchhunga thianpa no dawm mek chu a chemte pai lai lek chhuak chungin a rawn phit chhuak ve nghal a, a rawn vai phei ta buan buan mai. An ṭeh darh hak mai a, an hlau ngang mai. Ui an bauh chuah chuah a, ka thianpa rum nghut nghut thawm nen, inneitu nu ṭe thawm nen a rapthlak tak zet. An tlan darh tawh hnu pawh chuan a chemte chu ka lam hawiin a la rawn vai fua fua a, min vit tak ngial dawnin ka hria a, ka tlan chhe ve ta a. Thianpa, tunge mawi huat ber tak le, keimah thlenga min um tak? ka ti a, ka ek khum avang khan ka chungah lo lungawi lo nasa niin in vaiin a han ti mai chu. U pek lawm a, ziaktu Hruaia Sinate. Class seven zirlai naupang tan chuan sazu hmul leh hmul loh kar hla tak a ni. U pek lawma erawh keini aia kum hnih dawnah upat avang khan a inti thei thin khawp mai. Classroom ah hian a sazu hmul hi pencil ah zial thin a, a zial tawk chiah. Nuthlawi rai rual ka ni tawh a ti fo thin, ka nawt em em a ni. Tukhat chu chhiat tawhna avangin sikul chawhnu chawlh kan nei hlauh mai a, remchangah lain kuhva ei turin khiang sang mual kan pan a. Kan kuhva ve chu hnahkiah pil leh fah pil kan thial pawlh a, ka chhung hi sen hlur zel. Tum danga kan lo kal fo tawhna ni vangin kan pan ding nghal chat a. Kan fah kung hriat bulah chuan Taivang sehna chi hin lo vak nauh nauh a, tu ber hian emaw Taivang seh hi Sazulen nan ti a rawn ti zauh pek a, u pek lawma thinlung a dek zar mai. In sazu han phawrh vek teh u a rawn ti fiak thak mai a, keini mi panga lai chuan a indawtin kan phawrh diat diat a. Kan sazu han hmuh kim chuan u pek lawma hmelah chuan lungawi lohna chhiar sen loh kan hmu thiam nghal. A ngawi vang vang a, a rum nghut a. Taivang sehna chi chu hman a, Nang, tih pahin min rawn kawk a. A taivang man chuan ka sazu vunah chuan a han zuh tir a, a nat zia mai chu. Hmana U Zea'n lungkhuar min dep luih tir kha chu nep tak a ni. A thip a na vawng vawng mai a ni. A indawtin kan sazu vunah chuan a rawn zuh tir theuh a, a tawp berah chuan a sazu chu uluk fahranin a rawn phawrh ve ta. Kan lo rin rilruk lawk ang chiah a te lutuk. Kan zinga naupang ber sen a sazu pawh tiat lo. Hei vang hi lo nih chiah dawn hi phur em em. Taivang mawng chu uluk takin a chhem fai a, a sazu vuna zuh tir ve mai dawn emaw kan ti a, engkima ber nih hauh tum tlat tu chuan a sazu vunah ni lovin a lik luah tak mai an zuh tir reuh a. Keini ho chu kan sazu vun a vung puam satliah hlawm mai a, amah ka upek lawma zet zawng a thawh dan a dang ngei mai. A sazu bawk chuan thian pasena lama hawi tial tial a, a rawn sen mar pung a, a vial tawp tawp a, kan mang ang ta. A zakah thei leh thei lovin kan dawm a, muang changin an in lam kan pan pui a. Thu hmaah let leh lawk ila, U Pek Lawma hi kan khaw High Sikul Craft Teacher fapa a ni a, kei hi High Sikul zirtirtu fapa ka ni ve thung. Kan inchhun hnai avangin a lakah duhsakna ka dawng nasa bik reng a ni. An in kan inkuah thleng chu a chhungten lo ka ho mai a. Nu Zorami phei chu a fapa sazu vung lian lutuk a hmu kha thisu ka lo nei niin a thi dang ta. Ka nu Zorami thi dang buaipui bawk, u Peka buaipui bawk kan phu ta suau suau mai. A pain a rawn en dik ve a, khawngaihna thu chhak chhuak dawn emaw kan ti a, mahse bu ta nghut nghut mai a. Umm, a nupui a la van nei dawn a nih hi, tui thianghlim belpui ami kha han la teh u, a ti a. An lukham pawr tawh deuh mi la pua pawt dawk a, uluk takin a hruk sak hluau hluau a. Mahse duhsak tak an enkawlna chuan awmzia nei lo. A rawn vung mar tual tual a, a sen mar tung mai a, Pu Tinthanga sakawr ta tia lawng a rawn ni ta. A nu Zorami pawh rawn harh chhuak leh tawh a, a fapa sazu mar tung chu lainat leh duhsak takin a rawn thlir vawng vawng mai a ni. Zanriah ei a hun dawn hnaih avangin hreh tak chungin kan hawn san ta hlawm a, keini ho erawh tisa thil taka zuk zuk fuh lo avangin kan pangngai leh vat hlawm. Chanchin ngaichanga kan han chhuak chho leh chu U Peklawma sazu erawh zawng tlawng lui tui lian ang hmain a pung thur thur a, a zun pawh a zung chhuak thei ta lo. A pa mang ang chuan nghawngkawl leh chair a rawn la chhuak a, kan khaw thenawm hnai ber PHC ah kalpui a tum chu niin U Peklawma chair an thut tir a, chair nghen chhan leh a ke ah nghawngkawl hrui an hling a, kan khua atanga KM 25 pan tur chuan an thawk chhuak ta a ni. An kalkawng hi motor kawng a la tlang lo va, ngaw dur hmun deuh hlir a ni. An kalkawnga hmun fal awm chhun chu Pu Chawng neih lura fu huan a ni mai. Kan khaw tlangval U Rammawian a tawiawm a. U Rammawia sawi danin ruat la deuh seng seng a, an hnungah torchlight cell thum nen ka zui a. A pa rit phur hei ha bawk, pek a na tuar rum bawk, chhawk ka tum lahin a phal der lo leh nghal. Kawng chho ulh lai pual hrang kai kan thlen chuan kan thawm a tha tawh hlawm khawp a. Sakei hian min rawn rum khum a, ka hlau khawp mai a. Peka pa chu chhawk kan tum a, a lo phal i khaw lo mai a. A hei ha ring zual sauh mai si a, sakei rum ri ang deuh hian pek a la lo rum chhen nen. Sakei pawh inbeih mi ah min ngai lo aniang, kawng dang min zawh san ta a ni, a ti. Pawl sawm ka pass a, U Pek Lawma erawh zawng pawl sawm pass loin zirna chawlh san a, Aizawlah zirna sang zawk ka zir a. Chawlh lai ka haw chho chu lui kal kan rawt phur a, zan hnih riaka lui kal tumin kan thawk chhuak a, hetah hian a ni kan thu vawr tawp chu awm ni. Aizawl atangin gelatin bawm tlawn sawm chuang a set kimin ka hawn chho va, chumi rinchhan chuan kan riak lut rup mai. Lui kal dawna zahmawh sawi hi upa inhlawhchham nan ti vangin zahmawh bak sawi tur hre vak lo na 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 chu ngawi rengin kan inzui thliai thliai a. Tlai dar hnih bawr velah kan tum ram kan thleng. Ka rei leh lui kam kan zuk thleng chu lo eng sut mai a, a hmun a nuamin a van mawi tak em. Helai hmun hi Tiau Zau Lin tih hmun, Tiau pho zau zet mai a ni. Lui kal hmasa te buk sak sa rin tur a lo awm remchang hlauh mai a, kan phur tlang ngei mai. Kan insing sa fel a. Kan boss u pek lawma chuan idea mak deuh mai a rawn vawrh chhuak leh ta rup mai, kan tih ngei a ngai. Muang fan ruiin long jump in el ang u, saruakin a ti pawr chhuai mai a, ka van chak lo tak. Amah ber chu thawmhnaw phelh hmasa a tang miau si a, muang changin kan inphelh ve ta sap sap a. U Peka ka va en chu kan naupan lai taivang kan inzuh tir avang khan a sazu chu lo inlip sa tut mai a, vei lam a ngur chhur bawk a, vuan loin a lo zung tur tur zui, ka nui a za ngei mai. Tichuan saruakin kan ding ta thap mai a, teu pho zau pui maiah chuan line kan rin a, kei chu en dik tu tur a ruat ka ni. Maro a rawn zuang hmasa ber a, a sazu chuan a mal lehlam a rawn vaw tawn phei zawk zawk a, a tilmu rawn insep chho zauh zauh bawk a, a endiktu tan pawh nuih insum har tak a ni. A hnung lam atangin midangin a mawng inthial vel an lo nuih nghek nghek bawk a. A theih tawkin an zuang ta a, balu ah chuan mawng thla lang kulhin a tla phut sut mai a, nuihzathlak tak a ni. Midang pawn rawn zuang ta diat diat a, zawngin a ngum a hmu lo an tih ang khan thiante rawn zuang apiang chu dul dawm meuhin kan lo nui a ni. A hnuhnung berah chuan kan boss u pek a ngei mai chu rawn phit phei ta luah luah mai. A sazu pian zia mawlh mai kha mak, ka dam chhung hian khatiang kha ka hmu leh tawh lul lo ang. A rawn tlan zawng chuan a sazu bawng terh turh inlip sa vung chu a malpui vei lamah chiah a inthen phei a, a tilmu erawh chu ding lamah a inthen lawi si. Engkima rual khum tum mi tih takah a hmela tumruhna rawn lang chhuak leh a hnuai lam inkalh thelh nuai han hmuh chuan a lo thlirtute pawh kan nui let tawp tawp mai. Kei a endiktu chuan duhsak takin pakhatna ka nih tir ta a, tuman an thik lo. Kum 20 zet a liam ta reng mai. U Peka pawn nupui neiin fa nei duah tawh. An nu lah a pang a dam deuh chuan nau a la pai peih reng. An thla tang khian eng miss man chhuak lo ang. Mi rawn khin let tum vaih teh se, be ai hrui leh vai thang hrui a nghei ang. U Pek lawma chanchin i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Ngai teh, U Peka chanchin kan sawi dawn chuan zahmawh ngial ngan deuh pawh kan sawi tel leh loh chuan a kal a kim lo ang. Kum tling lo tan melh chhin eih pawh phal a ni lo. Computer neih thu. Kum a liam ve zel a, U Peka pawn eizawnna mumal neih tumin hma la ve a, kan khaw vcp motor handyman a tang a. A tuina zawng tak a lo ni bawk nen, hun rei lo teah mahnia motor khalh thei khawpin a thiam thuai a. Aizawlah chhungte belin mi motor remchang apiang khalh turin a rawn lut ve rawih ta. U Peka nuna thil tha deuh mai chu a khawih phak apiang thil eng pawh hriat chian tum mi nihna kha a ni. Amahin kan veng bul lawka rawn invawm hrang ve a, parole tih takah a inchhung thil reng reng chu hmeichhe tana ngainat chi pakhat mah a awm lo. A sitting room ve a TV hun la chhi a ni a, bang thlang lamah hian sound box lianpui a inhung ve rup a. A lunglen changa ngaihthlak thin ni awm takin wire a inzawm hnawk tup a, play tir han tum ngawt teh a chhia ti leh tho tho ang. A room parda zar mumal lo zet atangin a bedroom a lang ruai ang a, a khumah chuan guitar hrui kim tawh lo a let ngut ang. A arm repair ngai tho a nih kha. A khum mawngah mobile charger chi tin reng a inkhai fur ang a, I mobile charge tum ngawt teh, hman tlak a awm loh thu hrilh leh tho ang che. Radio a tih fuh changin a siam thiam a, electric wiring pawh entawnin a fit thiam. Tuk khat chu a motor khalhna ten computer an hluihlawn tawh hi rawn pawm hawng tun mai a, a lawm ngang mai. A hun awl zawng zawng computer hma a thu a, zahmawh fim neia hriat fuh tawh chuan veng kar a hlat leh hlat loh lam a ni lo, a pan char char peih. A thil dap khawm peih lutuk man a tuar ta. A computer duat lai khawl chu virus hnathawh vangin a chawl ta thuap mai a, a van buai teh reng em. Computer virus han tih khan natna hrik virus nen hian a lo hriat pawlh reng a, amah ka u pek a, thil ri suai lutuk tak mai chu ngaihtuahna fim tak nen zing a tho va, a computer tibuaitu virus hrik te chu suat mang bar a tum a ni. A ngaihdanah chuan minute nga chhung tui so a thlak phawt chuan eng virus pawh ni raw sek sek an thi tur a ni. Stove ah dek chin tui a chhuang so te te a, a computer motherboard chu herh thlawn a, fimkhur takin tui so ah chuan a zuk hnim ta a. Tunah zet chuan nangni virus mai mai hian ka computer hin tibuai leh tawh lo ang, thlamuang takin chawl rawh u, a ti sup a. Minute nga chhung ngawi renga tui so a hnim hnu chuan uluk takin a la chhuak a, inbualna atana hman thin towel ngei mai chuan a hru fai a, a duh tawka a hruk hnu chuan fimkhur takin a remkhawm leh a. An on chiah mai chu a eng thei zawng zawng a rawn eng pup a, a thim leh nghal hmuk chu zawng chu ni mai. Eng virus man dam lo ang. Computer a tuipui leh tawh ngai lo. Hmarcha heh u pek a. Ka ka ah hmarcha thak thei lo, ka tai erawh thip zeuh zeuh u pek a na ti. Ama sawi danin. Manipur Churachandpur sumo ka khalh laiin Saikawtah chhungten chawiah min sawm a. Sap hmarcha thak chi hi pikal burah hian an lo um a, ka ei zo vek a. A tuk zing kan rawn haw thingtlang khawdai hmun remchang thing zarah ka e a, ka ek chu vawk patuai hian a rawn ei a. Vawi khat an hap chiah mai chu thak a ti ve ngang aniang, a huk thawt a, a vir kual chai chai a, a hmui thak tih reh tuma lei an nawr phei tak tak mai chu ka ekna atanga hlamsawm vel tur hi lei nawr phut phei vek a ni, a ti. U peka lunglei zin. Driver nih chuan Zoram dung leh vang hin suar tluan kual nasa khawp a, thil la chhinchhiah thei. A lunglei zin hawiin nuthlawi a mutpui dan i lo ngaithla leng u. Tum khat an lunglei zin chu tluang lo khawp a, a motor khalh lai chhia a, a pu in motor remchang a lo haw phei rih mai turin a ti a, hmelhriat TMB balu phur a rawn chuang phei a. Hrangchal kawnah sawn nuthlawi pakhat hian a lo phar a, chuan ve lo dil a, an rawn phur phei a. A han fiam vel chhin a, rin aina sihhnip hmel reuh phian mai a. A hnung balu chunga chuanpuia sawm a, a lo remti ve mai bawk a. A hnung balu chungah chuan puan an phah a, zalen takin an mu dun a, sikret an infawh chhawk zak zak a. Khawkar kawng thingpui dawr an driver ten chawlh lai chuan an risk pawp mai a, a lo duh ve mai bawk a. Thahnem ngai taka suk loh loh lai chuan tumahin an hmu lo tura a ngai ngawt a. Mahse thlang deuh atang hian naupang pathum hian ring tawkin, A khi mawng! an rawn ti rual dial a. Vawikhat an su leh zeuh a, A khi pawh mawng! an rawn ti rual leh thap. A mawng a tih khan apiang khan a mawng chauh khan lo hmu thin a lo nia. Engtin tin emaw tling tla ve hram a, a thiani pawhin a chhuk san ta a. Manchester United fans Manchester United khelh dawn zan hian mumang mak deuh hi mang ve ziah a, a mumanga zahmaw hmuh chuan United an chak lo ziah. Naupang zahmaw hmuh thung erawh chuan Pogba in a pet goal thin. Manchester United chak loh nia a motor khala chuan chu hlauhawm tak a ni. Tum khat chu Chamari West-a ka bialnu rim ang, a ti a, phur zetin min rawn sawm a, peih vak lo chung hian ka zuk lenpui alawm. Nikuma Manchester United leh Chelsea inkhelh zan tak mai kha a ni a, an chhungkuan lo kim thap a. Kan nula rim nau tleirawl ve uai tawh chuan Chelsea tan zia leh Manchester United manager a hmuhsit zia sawi zawr zawr reng a. Kan inrin chian hmain Chelsea lamin an rawn pet goal ta hlauh mai. Kan nula rin nau tleirawl lawm lutuk chu sofa chungah chuan a zuang euh euh mai a, kan lam hawiin a rawn nui sawng kher leh nghal. U pek a thin a thawk ta. Kan nau i chalsamah chuan a kek kun lawp mai a, thutthleng atangin a hnuk thla a, chhuat laia hnuk kual hrep mai a, an ṭe teng tung mai. Engtin tin emaw kan ṭhelh thei hram a, kan haw nal nal. A bialnu nen pawn inbe zui ngai ta lo. SP Zun, ziaktu Lalremtluanga khuana. Inrinni ni a, ka fel vang ni hauh lova ka hnathawh peih loh avang zawka ka thawmhnaw suk sa chu ka zar mawlh mawlh a. Inchhung ka lut a, chawchhun ei tumin chawhmeh bel ka han en den den a, an ṭam tlak tih chauh loh chu eng dang mah a awm lo. Ka tih thin danin nghapih leh purun sen chu ka inchhawp a, puar el euh chuan ka ei ta a. A hmeh lam hi chu ka lungkham lo, ka chaw ei tui leh tui loh hi chu ka bar len leh tet a innghat. Tichuan ka pu vaihlo fur rep rim chhe zet chu ka han pak talh talh a, u chhuang ka ngai ngawt mai, ani chu awm se kuva leh sikret min ṭheh leh ngei awm si a. Eng pawh ni se, vawk kan talh hunah chuan sikret bawm hnih leh kuva pek thum ka leng a, veng sang nula ka rim hunah chuan ka ren lo mai mai ang chu aw. Suangtuahna lam chu duh tawkin ka khawvel thlirna tukverh a dak tur chuan ka phone online ve theih tawng tawng. Thiante zingah phei chuan ka pi phone a nih thu sawi ngai ziah chu ka han phawrh a. Vawi hnih ka ben deuh thuai thuai hnu chuan ka online ve thei ta. Ka awmna group pakhatah chuan tu emaw hian hla rawn dah a, ka download nghal zat a. Rin aiin a chhiat avangin vawkin bulah chuan ka va ding a, a zia ta deuh. Rei mawi tawk ka nghah hnu chuan a zo ve ta. Eng hla nge ni ang aw? tiin ka han play chhin a, a music atanga lan dan chuan Pathian hla ngei niin ka hria. Pathian hla hi chu ka ngaithla ngai meuh lo bawk nen off leh mai ka tum a. Mahse download nana ka hun sen ral ka ngaihtuahin ni thei ngangin ka hre leh ta lova ka ngaithla zawm ta a. Chuta han zai tan ta mai a le. Ka rin loh deuhin a lo thiam ta zek mai. Hlauh vang ni hauh lovin ka hmul thi ding ur ur thei nia. Thihna lui ral ka lo kai ta tih lai a han sa zet phei zawng. Vanram ticket nei hlei lo hian thihna lui ral kai ka lo chak ve zek zek ringawt. Ka ngaithla zing tulh tulh a, mawi ka tihna a zual tawlh tawlh thung. A hla thu ai mah a satu awiin min hneh zawk ta mai chu mak tak a ni. A phuahtu leh Pathian lakah pawhin thlahrun awm rum rum. Chuti em em a zaithiam chu tunge maw ni le? tiin ka zawt kual ta hlawm a, a tumah chuan min chhang ta chuang lo. Chuta chin chu nitin ka ngaithla ta ziah a, thiam ka tihna a reh thei lo, min hneh ngang a ni e. A aw mawlh mai chu ni, paidam a har tak zet. Sak hmel tawn lo ah rau rau chuan tiin an hmel hmu lo a ka lo ral khat ngaihzawn ve em em. FM Zo awi 100.7 a RJ te ho chu ka ban ta vek a. A ruka ngaihzawn leh tan tiin Rawl Mawitei chu ka thlang nghet ta. Pu Kapthanga'n a ruka ngaihzawn a a ruka ban leh hi tha ber. Rilru na duh lo deuh e, a tih kha ka la vawng reng. Dik tak chuan Nusiami te thian ho pawn Vanlal Sailo an ngaizawng vek a, Sailoan an ngaizawng a ni tih hre bik hleinem. Tlai khat chu veng hmawr lamah a awm dah lo maw tiin cheng zahum chung chuan ka kal phei hnak hnak a. Ka ning thin khawp mai, pawisa ka neih loh vang mai a min tir bik ziah hi chu ka in ve duh thin bawk nen ka sawi buai ngam thin si lo. Vawk kan talh hunah chuan min tir tawh bik hauh lo vang mawle. Misualte Paradise lamna ka thleng tep tihah chuan ka kal pelh tak Pu Sangkhuma ten atang ngei chuan ka bialnu zai chu rawn ri chhuak dap dap mai le. Hla dang daih sa mah se a aw erawh ka chiang ve em. Pu Sangkhuma te in lam pan chuan ka tlan dawr dawr a, thaw hlawp hlawp chung chuan tunge zai mek hi hming ka ti lut a. Mak tih hmel deuh min en chung chuan Stacy Punte tiin min lo chhang a, kan thian ho a kan sacrament tur lam reng ngaihtuah tawh lo chuan ka tlan haw ta nal nal a. In ka thlen veleh YouTube ka en nghal a, net a chhiat leh tlat avang chuan thosi tam deuh mahse vawk in lam chu ka pan leh ta nge nge a. Stacy Punte tih chu ka han search a, hla hrang hrang leh ama hmel te thleng chuan a lo lang tuar mai a, ka va inhlim tak em. A hmel lah chu aw mawi tluk zet a duhawm a ni leh nghal a, zaithiam chuan hmel chhe duh an tih te chu ka awih ta lo tawp mai. Tichuan vawikhat pawh ka la hmuh loh leh biak loh ka awm ve ni tih pawh hre lo tu chu ka vei ta ngawt ngawt a, a aw hre lova ni khat lek pawh vui liam ni ka nei kher lovang. A vawikhat nan mahni insitna te ka nei a, Pu Zoramthanga tupa tal ka lo ni lo te chu hrehawm ka ti a, Pathiani zingah tak ngial pawh mi ruala ni chhuak hmu tha ve ngam lo khawpa kan retheihna te chu ka han ngaihtuah a, nun hi fair lo nia ngaitute dinhmun chu ka hrethiam pha thuak niin ka inhria. Chuti khawpa ka vei em em mihring chu lehkha thawn hmang tala ka rilru put hmang hrilh ve chu ka duh ta a. Ka zah theih lohna te ka han sawm khawm a, ka zah zumna te pawh ka han thel mam deuh a, a tan tiin heti hian ka hlan ngam loh tur thu chu ka han ziak kur ve nguai a ni. To the Office in Charge, Stacy Punte, Lunglei Mizoram Subject, First Information Report Ka pu, khawngaih taka ka dilna leh ngenna hi min ngaihthlak sak turin ka ngeina che. Inthlahrung tak chungin, Duhtak Stacy, i dam lai ni em? Kei pawh ka dam e. A hmasain kan insawi fiah phawt ange. Paul khua kan kal tirh khan kan headmaster in lehkha thawn ziah dan min zirtir a, tlem a zawng chauh ka la zir tiin school ka bang ta daih si a, ka thiam ang angin ka rawn ziak ve tawp mai a ni. Dik lo lai a awm a nih pawhin min lo hrethiam hram hram dawn nia. A nihna takah chuan thang bula vang vek maw le? Min ziah sak rawh ka ti ngawih ngawih a, an zawng ṭah angah kum a lo ni vei khang lang bawk nen a lo induh ve nasa mai a, thiam lo tak chuin ka rawn ziak ve ta mai a ni e. Thang bula mai mai chu aw, vawk kan talh hunah chuan min rawn tawn leh heuh heuh ang a, biak ka har ve ṭalh tawh ang. Engtin nge ka sawi ṭan ang aw? A tir kha chuan tui chhung nula inlawng mite a aw mawi tak hmanga dawi a ṭhin ang mai hian i aw mawi tak mai hian ka that chhiat chu thuhran ni se, hnathawk peih lo rawi khawp hian min va siam zing em? Min hneh ngawih ngawih a, ka vei em em a ni ber. Tunah chuan nangmai nihna hrim hrim pawh hian min hip bet hneh leh lutuk a, i lamah min hip rawh tih hla te phei chu ka sa tha ngam tawh meuh lo a ni e. Enteh Stacy, Pu Shakespeare-a thawnthu ziah Romeo and Juliet tih kha i hre ve em? Khatiang pui pui hmangaihna kha ni thei dawn lo a nih pawhin U Hrang Samse leh Vengsang nula Dindini an inral khat ngaihzawn ang tal hian awm ve thei la ka ti ngawt mai. Hetia ka rilru put hmang ka rawn ziak ta vak mai hi ka zak ve leh deuh mang e aw. Mahse, kan khaw tlangval hmelchhe ber khumtira pawn Aishwarya ngaizawng ve tho lawm mawle. Ih maw, khumtira chuan Aishwarya tan lehkha thawn a ziak ve a, an veng hming a hre si lo va, vai ram a ti ringawt a, a hmun tur a thleng zawng emaw. Dik taka sawi chuan, kei chu kan khaw tlangval hmelchhe ber em pawh ka ni lo va, hmangaihna mit a thlir phei chuan tha ngawih ngawih tak ka ni, kei tluk reng an awm bik lo. E taka, ka lo sawi hmaih dawn. Kei pawh kan khuaah chuan ka lar ve lutuk asin. Vawk chaw phurh leh thingzai putah phei chuan khaw thenawm thleng ka hming a thang ve a, veng hnuaiah ngat phei chuan to vet vet tak ka ni. Ka lo zawh hmaih daih che a, engei chawhmeh ngainat ber? Dal leh alu nih ka ring deuh a, a ruk tak chuan arsa leh vawksa pawh ka ring deuh tho. Hmun leh hmuna inbia chu ni la, i rawng ngainat zawng te ka zawt ve tur che nia. Upa Hliran. Hmeichhia chu an favourite colour hriat hmasak ber tur. A ṭhing viau a nih pawn chumi rawng mil chuan thawmhnaw inbel ila an thinlung kan hneh hma bik. Ni thum hnu velah phei chuan min vei ngut ngut tawh mai a ni, a ti a. A nih tak tak dawn phawt chuan i rawng ngainat zawng hriat ka chak hle mai. Vawk kan talh ve leh hak thum ka lei ngei ngei ang. I thuam ke bal i kha i hria em? I hre kher lovang, kan thenawm a mi nia. Mahse hmu la chuan i hre nghal mai ang. Sam kir deuh, engtik lai pawh hnawih sen inhnawih reng thin leh a hmel hmuh pawh zak kha rim nam nghal deuh er er thei kha nia. Chuan a khabe ding lamah thil bial sawl deuh i hmung a, khua vang emaw i lo ti palh ange, a bekang ei bang a ti kai lui a nih kha. Ka ning thin tak tak a ni. A zak lo thin reuh si, thingphurhpuiah min rawn sawm ve ziah leh nghal. A kha tawkin bai min rawn suah chhen bawk a, biangsum nei ho tih hming chhiat tum ni awm fahran hian a biangsum fur lai pawh chat em em reng tih lan zeuh pahin min nuih suk suk zel. Dik tak chuan ka rap ru riau tawh. Hman deuh pawh khan min sawm ngun em avangin thing ka phurh pui a, ngaw chhung kan lut chiah tih a huk dum dum a, min pawng sual a tum leh ta nghal. Ka hlauh a ka hlauh zia kha aw. Mipa zawk na nana chuan ka tlawh er zawt a, ka tlan haw vang vang alawm. Khami ni tang phei kha chuan ka hlat lui char char tawh. Min rawn beisei deuh thin bawk mahse i tan chauh ka lo rinawm ange. Mi nei nungfa chu ni ila ka rawn zin ngei anga hmaichhanah tal ka kawm ve tur che ania ka chan hi na ka ti a hrehawm ka ti ngawih ngawih a ni. Mahse ka rilru nat chang hian i hlasak pakhat Lalpa remruat tih kha ka ngaithla a ka dam huai thin. Ka retheihna hi nang ka hriat phahna che nia ka ngai hmiah a nunhlimna tel lo hausakna chu ka awt leh ta lo. Hmuhin be thei lo che mai la, ka dam chhungin ri ka hriat theih chhung chu i aw ka hre thei reng tawh dawn tho va, vannei ka inti ngawt mai. Duh tawk dawn mai teh ang lehkha puanin min daih dawn lo, a dang leina tur lah ka nei mai si lo, vawk kan talh hunah chuan ka lo lei khawl ve deuh tawh dawn nia. Leh lawk i hriat loh takin vawk hi pathum kan vulh mek a, a lian ber hi talh kan tum hnai deuh a, kan talh hunah chuan cheng zaruk vel tal ka la hrang ve ngei ngei ang. Tichuan, Aizawl lamah ka rawn kal ang. Ka neiin lunglei rawn thlen phei na daih dawn si lo a. Mahse pawi ka ti chuang lo. Aizawlah mipui an tam tho bawk a, i hmel ang deuh tal ka zawng anga thla ka lakpui ve dawn hrim hrim. A ngam chuan han duh lo vaih teh se, a hlawh tura ka thingthupui leh khang huken sak ka pe lo a ni mai. Tih thinrim chi chu ka ni lo hrim hrim. Chhungte hriat miah loh pawha kuva la bangam ve ngat kha ka ni ve tlat. Eh, chuan in veng velah Hruaia leh Sangsangi tih hming pun awm ve em? An ler dui ti ve tho em? Paragraph Kan thil bo te chu, pakhatna, puan than, cheng zaman hu, pahnihna, gas cylinder, pathum, pathumna, TV, pakhat, palina, pawisa fai, cheng sang khat. Heng kan thil bo te hi a rang thei ang bera min chhui chhuah sak hram turin ka ngen a che. A tawp nan, ka zah theih loh luatah i huat zawng leh lungnih loh phahna sawi ka neih chuan min ngaidam la. Kan Pathian hian misualte tawngtaina chhang thin a nih tak zet chuan a malsawmna vur tur che ka dilsakna chei chhang mawlh rawh se. I rintlak, aw khaih, danglam deuhin ka inti veng e. Your loving friend, Denga, veng hnuai, Kohhran chawhnu naupang inkhawm leader ni tawh, Nuzaite in hnuai, vawk pathum vulh.